22 an inneih champha kum sawmngana jubilee a nia a numa hruai te nufa an lo thleng a hei ekhai an lian tawh helai vel hi. Huan chhe te te ah a han siam ve a vaimim te hei dragon fruit tih vel te a pisaiin a han siam ve a helaiah hian sazupui chi khat an lo kawi a hram nasa mai hei umm helaiah hian tuizem. Tuizem a awm a hetah hian sangha te pawh an dah a ni an lang vak lo vawiin hi hlim taka hman kan tum a upa Lalduhawma leh Pilian Sailovi inneih kum sawmngana Golden Jubilee an lawm dawn a ni. Min hruai thleng hi ka lawm a, anni pawh Lalpa chawi kang zelin he hmuna lo kal zawng zawng te hi rilru hmun khat thinlung hmun khat pu a, nangmah chibai buk tur kan thinlung te kan hawn theuh theih nan. Hmasa berin he hun min hruai thlengtu kan Pathian chungah lawmthu awm sela. Tichuan, vawiinah hian he hun ropui tak kan chhungkaw program min hmanpui tura hun A uiawm tak, buai tak kara local te, a bik takin kan mla zawm tak tak te, kan legislators te leh an nupui te, tin party lam ka pu thawhpui te, tin chawlhmun kohhrana rawngbawlpui te leh chhungkhat laina local te zawng zawng, ka pi leh pu hemi vawiina a inneih jubilee kan lawm te Hming hian lawmthu ka sawiin chibai ka buk cheu a, kei hi Upa Ti Lalriliana ka ni a, hei Pu Laldawma Pu U leh Pu Sisangthuama fanu pasal ka ni a, Chhinga vengah khuan Chhinga veng East Kohhranah kan awm a, tichuan Vawinia hian tilaia a hruaina hna, a Master of Ceremony hna hi kan thawk dawn a ni a. A inhmel hriat tir na han nei zawk zawk ta ila thlai kan ringa zualpui deuh deuh te kan birthday girl han ti dawn ila ni meuh si lo a vawiina hei neih jubilee kan lawm te pi leh pu hmasa berin han ding phawt sela tha nge kut lo veng teh ang le le tichuan zpm legislators Leh an nupui te theuh a khawngaihin chu hmun atang an ding leh hram teh u. Tin, party lam atanga he hun min rawn hmanpui tura ka pu thiante thawhpui te lo kal khawngaihin han ding hlawm leh teh u le. An nupui te nen. Tin, Chawlhmun Kohhran Committee members te, nupuite, an nupuite lo kal chuan nupuite nen leh ta sela, aw a lawmawm e. Tin, a mipa lam ve thung ti teh ang, Pu Vaisanga leh a thlah te, Pu Vaisanga thlah te lam, Pu Balalduhawma chhungte lam zawk pawh mai an ding leh teh ang chhunhmun atangin. Tin, Pu Denga tu leh fate ka pi te lam khawngaih an ding ve leh teh ang. Awm e. Tin, chumi ni lo. Pi te lam pang lo kal kan awm chu khawngaih an ding ve leh teh ang. Pi Saii nu te chhung te lam. An ni hi vawiinah hian chhiat an tawk hlauh mai a, Melbuk lamah ruang dah chhoh ngai te a ni a, chutiang vel dinhmun an din avang chuan lo kal tur a ngaih mang mang pawhin an lo kal thei ta lo a ni maithei e. Tin, hei pawn lamah hian mi pawimawh deuh deuh Pi Mafui te, Pi Dutei te an thu an la ding ve lo a, khawngaih han rawn ding lang ve reng hrim hrim teh u. Aw, a lawmawm e. Khami bak kha la ding lo zawng kha kawngaiin han ding leh teh ang, la ding lo kan awm em? Kan ding kim thawk a ni maw? A lawmawm e. Vawiinah hian hei kan lo tan dawn mek a, he hun hlu tak hi min hmanpui turin kan han sawm cheu a, tichuan he hun Hmun tak kalsanin tiang hian rawn kal hi kan lawm tak meuh meuh a ni. Tunah chuan kan Pastor kan sawm hmain Pathian fakna hla kan sahawm a, Kristianna bu number 553 na Aw Lalpai malsawmna lu tih kha kan sang a, tunge Tingtang hi heti lai hian a awm a. Nangma khawngaihna kut ata nunna leh chak khai din reng. Lehkhasain Upa Lalduhawma leh Liansailo te Golden Jubilee hial lawm thei a, nupa kawp chawi atan tuna in awm hi lawmpui chauh lawmpuina leh duhsakna chibai an buk chauh a ni. Tin, heng hun hlu tak te hlut thei tur leh lawm thei tura Pathianin a vurna chauhah te, lawmpuitu duang tak tak tu leh fa then rual te Lalpan a pe chauh hi kan lawmpui chauh a ni. Pathian thu kan ngaithla ang a, hei vawilah hian a tan hun ti khawtlaitu te pawh kan ni ta deuh rawh a, zahawm khawp mai a ngaih thiamna te pawh kan dil a ni. Ka tan chuan vawiin hi chhiat ni that ni a nia, mithi ka zuk vui zo a, tichuan thlan lam an lianpui pawh nghak tawh lovin kan tih tur kual kan ti zo a, rawn tlan chho ve leh nghal an ni a, chuti chung chuan hun ruat kan rawn nang hman lova inzahawm hle a ni. Pathian thu. Chronicles Khulai tak vawiinah hian en lo pawh thenkhat chuan kan sawi zung zung thei te pawh a ni mai thei. Pakhatna bung 21 tlang 11 atangin Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, Hnehna te, lalna te hi i ta a ni si a ni a. Lei leh van a awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawng a chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnen a mi a ni a, engkim chungah thu i nei a, tin thil tih theihna i kutah a awm a. I kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh chia, i hming ropui hi kan fak e. Lalpan thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei hmel kan hun hman hi a hlu hle mai a. Leviticus bu 25 chang 12 ah khan kum 50 na in lawm tur a ni, Jubilee a ni a, in lawm tur a ni tih kha a awm a. Chu Pathian thu chu vawiinah hian kan ti dik phawt. Amaherawh chu chutiang ti dik thei tur erawh chuan Lalpa malsawm mi tluang ni a ngai tih hi a lang reng mai a. I vawiinah mithian an zuh vui a, kum 44 mi nupui leh fa pali kalsan an ni a, nupa upa fa upa ber pawh kum 16 mi a ni. Tunlai hian Mizoramah niminah biakinn ah chuan ka sawi nual a, nu thihsan ai hian pa thihsan kan tam a, hmeithai kan tam ta hle a ni. Valai tak tak naupang tak tak pa ina thihsan kan tam em em chung lam chu sawi thui ka tum lo kan sawi duh chhan zawk taka chu chutiang chu Mizo society ah hian duh aia kan tam tawh laiin vawiinah inneih Golden Jubilee lawm kan nih hi lawmna tur hi tam a ni. Kan lawm chhan tur hi a sang a ni tih kha kan sawi duh a ni a. Tin hei kum 50 teh meuh chu a lo rei khawp mai a. A, vawiinah local upa in ka senior tawh ti ve fo te, kan upa ve tawh lama ti ti ho te pawh hi thenkhat hi chuan la piang lo mai thei. Kum 50 han ni meuh chuan mihring hi kan lo chuai lam tan fu tawh mai a. Heng kum chen nupa kawp chawi a dam dun hi a hlu leh phawt. Tin, chumi atana pawimawh chu Bible-in pasal te u in nupui te hmangaih ula, nupui te u in pasal te hlau thiam rawh u tih kha Jubilee kan lawm hian tehfung ni thin a chu dam dun a ni ringawt lo va, vawikhat mah an in lam a deng lo tih te hi ni thin a. Chutiang tur chuan nupa nunah hlawhtlin a ngai tih kha a ni. Hei inkhawihah pawh hian a bikin Pu Dua te chu kan hriat angin ram leh kohhran rawngbawlna avangin inlum pawh luah hman lo leh nupui te pawh duat hman lo hian an chhuah vah a tam hle tih hi kan hria a. Chuti chunga vawiinah hetianga nupa kawp chawi hlim tak uain thlum tak la nei reng an nihna ah hian a nupui Pisai ropuina hi langin ka hria. Tunlaiah hian nupa inrinawm loh san ta mai mai te, inhlim zuk zuk te kan tam ta. Chutiang tan Jubilee lawm a har. Vawiinah hian kum 50 zet rinawm taka nupa inhuan tawn a hmangaih leh induh taka an inpawm tawn hi a hlutna lai leh a ropuina a ni a. Chutiang kan sawi ang khan mipa te chu Ṭulna lamah kan liam, inlum kan duh a tam lo. Kan lakah pangchang duh se vuina tur tam tak nei nupui ten chung zawng zawngah pawh kan phenah rinawm tak aṭang tlat a, kan hnuaia intulut chunga dawhthei leh hmangaih taka min dawpna hi a hlawhtlinna a ni tel em em a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Nu ber ropuina hi kan sawi lian duh a ni. Tin, kum 50 tling hlawh zawng zawng hi a lawm chu kan lawm deuh vek chu ka ring a, amaherawh chu kan lawm vek lo. A chhan chu lawm thei tur hian kan dinhmun a zir tel a ngai. Nupa tam tak kum 50 te dam thleng dun lawm pawh lawm em em chhungkaw ah te chuan. Chhung inkhawmah te pawh lawmthu ha hi ka sawi tur. Amaherawhchu hetianga thenrual khawm tur leh tu leh fate nena a pual hun hman te pawh tha duh tha ti lo duh lo vang ni lo. Dinhmun ina zir loh avanga heng hun ang te buatsaih thei lo hi tam tak an awm ve reng tih pawh hi a hriat. Vawiina heng kan han buatsaih theihna te hi Pathian malsawmna a ni a, kum sawmnga hnu lo awm leh turah hian nupa kara hmangaihna uain lo pung deuh deuh sela, nupa nun hi mihring lam kum a lo tam a, Tisa a lo chuai a, chutianga kan hul lai a liam mek lai hian hmangaihna erawh chu mawi takin lo par zel sela, chu chu Pathian hmangaihna, Pathian khawngaihna kan chan zel tur, amah kan ṭihna avanga Lalpan kan chan ho a ruat a ni a, chumi Malsawmna dawngtu ni zui zel tur chuan vawiinah Lal Isua Krista hming duhsakna kan hlan a. He kan hun hmanah pawh hian chumi rilru hria chuan hahdam takin, lawm takin i awm ang u. Lalpan a thu mal min sawm bawk se. Amen. Tawngtai ang u. Hei leh chen min hruaitu Lalpa kan tan hian i lo va han tha em ve aw. Vawiinah hian kan upa i hriak thih Lalpa i thlan i chelh reng upa Lalduhna te nupa kawp chawiin pum khatai siama chhungkua i din a, Lalpa kan Pathian tu chhungkua chu lut a chhuakin i chen chilh a i kai huai thin a, an tlak chhamin Lalpa i phuhruk sak a, an mualphona turah nangin i hliah khuh thin a. An thiam lo i zirtir a, Lalpa kan Pathian, nupa karah tlakchham tam tak awm thei. Inhriatthiam tawnna te Lalpa indawh tawnna te, chung tlakchham naupanga nupa tam tak te kan keh rem rumna hmunah, hriatthiam ngai tak te leh dawh thei ngai tak dinhmunah te pawh ding thinin, Chung zawng zawngah pawh chuan an mamawh ang zelin an nupa nun i buatsaih a i ti hausa a. Lalpa vawiinah hian inneih kum sawmngana Jubilee lawm hial khawpin nangin hmalisawm hi an nupa leh an chhungkua i enkawlnaah lawmthu kan hrilh a che. Amaherawhchu chu Lalpa heng kum chhungte hian thil tha hlirin a daih bik lo va, malsawmna leh tluanna ringawt hian a daih seng bik lo. Vawi tam tak Lalpa kan Pathian ṭahna ruamah an awm tawh a, thihna hlimkawr ruam zawh te pawhin lungngai tak te pawhin an lo rum ve tawh ṭhin. Chu hmunah pawh chuan Lalpa ṭang dun tlat a, do ngai apiang dova hneh tur apiang hneh thei turin an nupa nun nangin i ti chak a i thuam a. Tichuan vawiinah hian Lalpa kan Pathian mite ngaia mualpho theihna tur te, Milte ngaia za vung vung a tur te, Lalpa chu tiang harsatna kan duh ang lo leh kan tum loh thil lo thleng te avanga a chang phei chuan kan hriatthiam loh zawng tak te pawh lo ni thin karah pawh nangin khawngaih na thahrui ni chelh tlat a, vawiinah hian chung zawng zawng kal tlang chuan mawi takin an lo pa chhuak leh ta, Lalpa kan lawm a lawmthu kan hrilh che a ni. An nupa nun kal zel tur kutah kan kawl tir a. Mihring dam kum chawhnu lamah thahrui ten lo ṭin a, chakna ten Lalpa min ṭin san mek a. Kan tih theih tawk a tlem a, kan ban phak tawk a hnai tual tual a, tui leh nuam te tlem tulh tulh. Chuvang chuan Lalpa kan Pathian hlim taka nui ri te pawh hi a lo reh chho ve ṭhin. Chutiang khawvel hnuhnung lam, he kum sawmnga hnu lam lo awm leh turah pawh hian an nu pakara Lalpa vawiin hruai thlengtu Lalpa kha an tan palai i ni a. Chutiang taka i enkawl zui leh tih chak atan chuan i hnenah kan rawn hlan e. Sam ziaktuin ka tar hunin mi paihthla suh la tih ang khan Lalpa kan Pathian vanglai kha tel lo ṭhin a. Hlimna te, lawmna te, nawmna te mual an lo liam mek lai pawh hian thenrual te zingah Lalpa tla ve thei lovin mi te zingah hlimna khawp char tawh lo mah ila, kan leng dun thin, kan inkawm thin nun kawng zing takah hian a nung ka thinlungah ti a. An nupa karah mimala Lalpa a nung tih tur minung fel taka khan an nun luah khat hlat la, khawharna hmunah rinna pe la. Lalpa kan Pathian Kohhran ho avang te, ram leh hnam hmangaihna avang te pawhin thil hahthlak tam tak an hmachhawn leh ang a, an hmaah hian thil huphurh awm te pawh inchhawp leh fo dawn a ni. Chung zawng zawng harsatna lo thleng thin te, buaina lo awm fo mahsela, Lalpa kan Pathian tang duhna hneh chunga hneh zel thei turin nangin ti chak la, tichuan an nun leh an chhungkua hi nangin enkawl zel ang che. Vawi atu leh fa hmangaihtu te, chawimawi an tul huna Lalpa chawimawi duhtu, An lawmna te chanpuitu leh an nuihna hmuna nui vetu, an lungngaih laia Lalpa lungngaihpuia an mittui tawngpuitu tur nangin hmangaih leh hmangaihtu i pe te hi kan lawm em em a. Vawiina kan chhungkaw tan he ni ropui tak lo her chhuakah hian Lalpa kan Pathian he kan inchhung hi lawmna vanpial ralah chantir la, he kan inkhawm leh kan program hmang ngei ngei pawh hi chhungkua leh thenrual Lalpa rawngbawlna kawngah te pawha hmangaihna te, remna te, induhsakna te, inthlak leh palna te tihpuna a awm deuh deuh na hmu turin min kaikual la, mal min sawm leh ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Pu Chairman leh Vawiin hun min hmanpui tura bik taka kan sawm te zavaiin chibai kan buk chauh a, kum sawmna chhung hian keini nupa hian hlimna tam tak te, lungngaihna tam tak te, hlawhtlinna te, hlawhchhamna tam tak te kan paltlang a. Mihring hun tawngna a thim ber ber lai lusunna te thlengin chang chuan zah ngawih ngawihna hmun te kan lo paltlang tawh a. Nupa hi thihna avang te, inthenna avang tein kum 50 inkawp thleng lo tam tak kan awm laiin keinin kan han thleng ve ta mai hi Kan lawm khawp mai a, Pathian min hruaina liau liau a ni a. Kum 50 chhung chungchang ah hian eng nge ka sawi a tih ka buai em em mai a, kan la hman ngai lo leh kan hman tawh loh tur lo ni bawk si a. Chuvang chuan thusawi dan tur pawh thiam a har ka ti a. Kan intawn tan tirh dan Ni ber ka hriat kan sawi phawt ang a, hei hmai han ding teh. Umm ka leh lo awm e, hmai hi inneih a kan nu thian a nia tawk e. Ka thian ve thung hi Upa Lalnghakliana Champhai Kanan veng ami a nia, mahni lawkah ka han kan a, kan serh hlauh mai a, lo kal thei lo a pawi khawp mai a. Anni thian dun hian an veng tuikhur ami tui chawi duh lovin hlat tak ami kan veng ami kher kher an chawi thin a. Tuikhur kawng chu kan inhnuaiah hian a kal a. Tuikhur tha vak pawh i ni lo a, marawh chu an ngaihlu viau nia kan rawn chawi tang tang thin a. Kan kawtah hian an nghat a, Maltin te kan inah hian an lo kal thin a, ka nu leh pa lamah tuan hmasa a. Vawikhat phei chu ka ka nu leh ka pa an vawk te an ti chhuak a, an lo tlan chak khawp mai a ni thian dun hi. An mak kha tha ta viau ni tur a ni. Chuti vela rawn inṭan chho chu kan nia. Tichuan Vairamah Goa te Delhi-ah te sulhnu hi kan ngah ve tawh khawp mai a. Khan zawng zawng kha kan kal khan duai ang a, e kan nu hi ka fak em em na chu he kan dam chhungah hian thutlukna na mai lo tak kan nun kawng zawh mek ti danglam dawk tur khawp thutlukna siam tur hi kan hmachhawn zing khawp mai a. Chungah chuan min thlawk thei zel mai a. Goa kan kal lai khan kan awm lai khanin kan han thlen ve leh atang khan kan fate sikul kalna tur kha Miramar Beach-a sikul tha ber an ngaih ve ah khan kan fate chu kal turah khan kan thiante ho khan an lo ngaisa ve hrim hrim mai si a, kan han kal tir ve a, an fee kha lo hau tak khawp mai kan hlawh khan a daih ta lo a ni. Mizorama Chief Minister PA ka awm lai khan inhmun dilna hi ka call hnem em em mai thin a. Pu Chaw chhunga khanin inhmun i mamawh ve lawm ni dil ve ta che min tih ka beisei a, min tihna chang a hre bawk si lo va, ka dil inthlahrung bawk sia inhmun nei miah lovin kan awm a. Office a kan thawhpui kan hotunu Pi Siatlaiin Nursery vengah hei ka u Thuama te lo thleng ve hlawl mai, an rawn zing kal a, Champhai atangin a ni khan inpui nghaktu a ni a. Pi Siatlaina Nursery venga inhmun min sahthlak chu saw Nursery kawng kual tha lai tak kawngpui kam saw nia, tah sawnin sathlamin kan sa kan luah ve a, a nu leh ka pa te pawhin rei tak min rawn luahpui ve a. Chu chu i hralh mai ang hmiang ka ti a, kan fate zirna kan tlin dawn si lova kan inhmun khi hralh mai ang ka ti a, a nakinah pension hunah te in kal nasa ve duang a ho i awm awm ve mawle, chuti maiin thui dik lo deuh teh ang a ti a. A tuk tlaia kan hawn leh chuan a lo hlim khawp mai a, inhmun ka hralh ngai dawn ta lo ve ka ti a. Enge ni, enge thil awmzia ka ti a. A, i thianpa te pahnih Andrade Fernandes-a leh Barreto te khan lo leng a, mi hausa deuh mai pakhat hi an rawn lenpui a. Hei fate sikul kal nen harsa tih kan hria an tia pawisa an rawn ken teuh mai a, zat chu ka hre lo va, nuai tam fe ni tur hi a nia. Awi ro kan pa ka rawn phut ang ka tia. Pathian malsawmna niin ka hria a, kan inhmun ka hralh a ngai leh dawn ta lo ve lo tia lo phur khawp mai a. Tah chuan ka thiante chu kan phone a, an mi rawn hruai pa kha Goa a an smuggler lian man tuma ka um mek kha a nia. Tichuan kan han sawi luna thutlukna siam harsa kan neih a, kan thu rual vak lo hian bathroom ah va kal la va tawngtai rawh tih hi ka ching thin a. Chumi tum pawh chuanin va tawngtai phawt mai teh ka ti a, a va tawngtai a, tichuan a inhmun chu i hralh mai a rawn ti ve thei ta a. Tiang chuanin kan inhmun neih chhun te pawh chu kan han hralh a, kan han neih rawlh a, hmeichhe tam tak ni seng kha kha harsa an ti ang tih ka ring a. Tichuan, Delhi lamah te kan han awm chho a, Delhi Police a kan awm lai khanin kan hlawh kha la tlem khawp mai. Khatih lai khan All India Service ho ina kan basic pay chu cheng zasarih a la nia. Cheng sing khat hi kan nei thleng ngai lo reng reng a. Bank account pawh hi kan hawng ngai lo hrim hrim a, call mai thin a. Vawi khat chu cheng sing khat kan nei ve a, hei cheng sing khat ka call tawh ania tia kan lawm khawp mai a. A tukah khanin kan hman hek leh kha ngai tan leh ta mai sia kan ui khawp mai a. Chutiang vel chu kan dinhmun a nia. Chutih lai chuan kum thum chhung vel India Prime Minister Pi Indira Gandhi nen kan inzui a, zingah a Bangla office ka nei a, zing tin ka kal ziah a, airport min enkawl tir bawk a, security kha a rip khawp mai a. Training hau tak zawng zawng kan pal tlang a, kan nuam sa ve dawn chauh a ni a, mahse Mizoramah remna leh muanna awmna turin Rualdenga nen kan inbia a. I rawn chet theih chuan ka lawm khawp ang a tia Prime Minister in a bang mai la min pui mai teh. Palai atan kan duh che ni an ti bawk a. Chu chu kan han ngaihtuah leh vang vang a, kan thiante hrang hrang kan rawn a, a thla lutuk bang lo ang tih vek kha a nia. Marawh chu Pathian min kohna nia kan hriat avangin ban kan han ti tlu leh a, tah pawh chuan min zawm ve leh mai a. Hmeichhe tan chuanin Engmah sum lak luhna tur nei lo in hmun pawh nei lo in chu sawi lo. Chutiang dinhmuna chawthleng han lei puak ngawt mai kha nu tan chuan thil har tak tur a ni a, an thlawp chho zel a. Mizorama kan awm hnuah kan Lieutenant Governor khan inlengah min sawm a, hei Prime Minister in in i nei lo tih a hria a, in hmun lo ngaihtuah pui ro min ti a, in hmun tur Kan siam a nia ti a, LSC min lo hlan a. In hmun min pek chu tuna Assam Rifle Commandant Bangla leh Agriculture Directorate inkar khi a ni a. Kan lawm khawp mai a, Pu Mawitea kha Upa Lalthanmawia kha Revenue Director a ni lai a ni a, Maubawk ami Pu Zatluanga kha a tehfel vel tu a ni a. Tichuan kan han ngaihtuah chiang a, agriculture ram khan lo hlet then kha lo nia. Chumi kan han hriat khan ni thei khanin kan hre lo va. A mamanu kan LSC hi i surrender leh mai ang, i pe kir leh ang. Sorkar ram an hlep thla tel a ni. Khitah khian in satai la, Pathian hi nel takin kan be theiin ka ring lo. I return leh mai ang hmiang ka ti a. Tah pawh chuanin, E, kei chu chutiang chu ka duh lo reng reng ti ve leh miah mai a, kan return leh miah mai a, a kawt zawn a han tlan chang te khian tunah chuan khi SBI in an luh thlakna turin gate an siam ta lai hall ah khianin rilru ah a awm thin a. Tichuan MP te kan han ni leh dawr a, Tah chuan Pu Hawla kan Chief Minister khan lehkha a siam a, Prime Minister thar Rajiv a hnenah, Mizo te hi Central ah Minister kan la ni ngai miah lo va, kan nih ve a hun tawh e, tiin recommendation a siam a. Prime Minister Hriatpuia bang kan nih bakah helaiah Mizoram Congress President ka lo ni a, MP Lok Sabha kan lo ni bawk a, Mizo kan lut dawn nih chuan lut tur kha ka ni ve a, kei kha ka luh thei tak loh vangin Lok Sabha ni lo, Rajya Sabha atanga lo lut Doctor Silver-a kha Minister-a khan lut ta ni a. Central-a Mizo Minister hmasa ber tur nih hmabak rana kan awm lai khan kan ramin remna leh hungmanna a mamawh a. Chutah chuan thu dik tak kan puan a, mipui movement kan siam loh chuan remna kan nei dawn a lan tak loh vangin kan zai kan rel a, Congress President atangin kan bang a, Mama pai MP na hian paih dawn che em a tia, paih dawn e, paih loh theih a ni lo, Anti-Defection Act kan pass thar hlim lo a awm a, paih tur kan ni dawn a ni ka ti a. Kan ngaihtuah vang vang a, dik niai hriatah chuan huai takin kal rawh, ka thlawp zel ang che, min ti a. Tichuan, kan bang a, MP atangin India ram MP zinga an paih hmasak ber kha an nia, Mizoram mla zinga disqualify awm chhun kha an ni chho leh a, thil hi kan tawng rura khawp a. Chung thutlukna harsa tak tak kan siamna chuan kan nu hian harsatna min siamsak ngai lo a ni. Tin, hei party tan kan hun zawng zawng kan seng a, mipuiin hmun hrang hrangah min ko thin a, sum lak lung nei kan nei miah lo va, kan rethei thin khawp mai a, bazar-ah te a han thu ve thin a. Tiang chuan huan te kan siam a, kan ti ve lawp lawp a. Eitur kan nei mang lo lai te hianin zin tura sawm leh lo kal a, ka zin lo mai dawn emi kan tih te hian zin rawh zin rawh, mipuiin an auh che chuan kal zel rawh hi min ti mai a, ka kal mai thin a, ka zin lai hian kan thianten buhfai bag te, alu bag te, dal bag te hi an beng var a, an lo pe thin a. Chuan cham em chuan kan awm ngai lo va. Tichuan thawk khat chu a pung awm a, pawisa puk a min dil hi a tawng thei ta riau mai a, a it tlat ta mai thin a. A pung ringawt pawh hi 10% thlatin a puk dun awm a nia, kan nei chhun zawng zawng hi puk tir ang. A pung awm ringawt pawh hianin kan ei khawp chu awm thei mai dawn a nia tia nu berin i tih chuan nia mawle kan han tia. Kan han ti ve thin a, an bum an bum mai a, kan nei zai kan zang kan zang mai a, kan ti fuh thei hauh lo mai a, a tawp a kan thutlukna chuan hausak hi keini nupa hian kan tum tur a ni lo. Pathianin kan mamawh tawk chu min pe mai ni. Fel tak ni lova sum lak luh khi keini chhungkua rem ve lo. Kan tia kan sim hneh hle a ni. Tin, kan ram politician te kan duhthu an sam loh chang a lo awm hian a chhan lian tak chu an nupui te vang a ni fo a ni. Minister te, mla te na dinner kan han ei chang hian hmeichhe ho hian an thukhawm tal tal a, khawimawi thi chu Khawimawi zungbun chu hian inti an in ensak a, a rangkachak hi a lawm thei viau mai a. Nu tena rangkachak leh thli reuh an ngainat viau chho tawh hi chuan pasal te tan hianin do zawh hi a lo har a, thlemna dar a lo nia corruption ah min hruai lut thin a. Chung kawngah chuanin kan nu hian aw hi a nei ngai lo. I chakna min petu hi a ni ve char char thin a. Hei kan nupa hian sorkar hun tur te khan an sawi ve thin a. Kan sawi tam ber chu in tha kan mamawh lo. Thawmhnaw pawh hi kan dam chhung hak khawp kan nei tawh. Mamawh kan nei lo keini chhungkua hian. Kan ram hi dam sila. Chu chu kan duh a ni kan ti thin a. Chuvang chuan sorkar tuma kan han beih chhohna te ka tla zing em em tawh a, ti hian kan la kal zel a. Heng kawngah te pawh hian a keini nupa hian lemhletna lampang hian hmun hi a chang lo va. Sorkar siam ve kan chak chhan pawh hi kha kha a ni lo reng reng a, kan han sawi dun pawh hian tha taka a. Kan ram a kal tih kan duh tawp zel a ni. Heng chho zawng zawngah hian kan nu hian chakna min pe nasa em em a, hmeichhe tam takina a hei chu ti lo mai ang an tih turah hian min thlawp zel thin avangin vawiinah hian an chungah ka lawm hle a ni. Tin, kan chhungte, kan nu leh pa, kan u leh naute, kan tu leh fate tan hian Keini nupa hi kan tangkai lo hle mai a, hlawhtlinna te hi kan han tawng ve zawk a, hlawhchhamna in tlak buak leh a, chuti reng reng chuan a sum mamawh leh het zawng hianin kan hun hi a kal a, kan nu leh pa te ve ve pawh hi kan zar an zo hman lo em em mai a, ka rilru a ka mitthla lang reng thin chu. Ka nu a dam loh hian Champhai Hospital ah hei vip room te a la awm lem lo a, pindan hran te deuh hi a awm ve a, tah chuan ka pa nen an awm dun a. Chawlh kan la a, kan an kan a, bazar ah ngalpui no hi kan hmu fuh hlauh mai a, chu chu kan ken chho a, kan pali chuan kan ei ta a. A, an duh ber kha a nia. A van tui em, ka ngalpui no eiah chuan a la tui ber mai a tia ka pa kha a ni. Ka nu khan ka dam, ka dam sawt sawtin ka hria te a ti a. Chu chu chawhlui kan kil ho hnuhnung ber a ni ta a ni. Chu ringawt pawh chuan min ti lawm a. Tichuan, tunhma te kha chuan awm phah tha kha tumah kan nei lo a, Dunlop te hi a la awm lo va, a awmna a la rei lo va, a rawn awm tan tirah khan a nu leh pa tan Dunlop dup nuam tha deuh mai i tuak thei ang kan tia kan tuak a, kan lei sak ve a, chumi chungah chuan an hun tawp an hmang ve ve a. Chung vel te te mai chu kan tihsak hman kha a ni a. Hei fa tum ber ka nia unau zinga tum ber duat rawn ka ni a. Ka u te ho zawng zawng hian ka lehkha zirna turah hian an inseng so nasa em em a. Vawiinah hian engmah tih theih kan nei lo. Tin Sai te lamah pawh a nu leh pa ten Hmangaih tak takin min hmangaih a, a pa hi Delhi tlang thlengin kan han hruai thla ve thei te kha kan lawmna a ni a. India President inah te leh Armstrong-a ten thla atanga an rawn hawn lung te kha India President khan a paper weight ah hmang a, khang zawng zawng te kha ka fanpui a, Parliament te khan fanpui a. Asian Games lai khan a lo chuk a, tuibur ngei thei lo kha nia, a tuibur um kha hei a cher chi hi a nia. Tah chuanin a seat kha kan tihsak a, CRP ho in an lo hman a, Rene te maw an tia, Tawng a thiam si lo a, an hmuh lai ten an muam ringawt mai thin a rim chhe ropui si a, an lo man tep mai kan va chhan chhuak leh a, a pu khan kan tu te hi a hmangah em em thin a, amaherawh chu tumah hian kan zar hi an la zo ve lo a ni. Awle, a tawp nan kan sawi duh chu keini unau hi kan mipa upa pahnih in min boral san tawh panga kan ni a, tarkunin an dam ve ve a, tunah hian pathum kan la dam a, pahnih Aizawlah kan awm a, pakhatin Champhaiah kan inpui a nghak a, tin farnu pahnih kan nei a, anni pawh upa lam an ni a, tarkunin min dampui ve ve a. Anni pawhin Pachatuan ram min pansan a, tunah hian unau pathum kan la awm a. Tihian kan tu leh fate zawng zawng kan sawm kim thei lo va, kan thiante kan sawm kim thei lo a, party lamah pawh inthlafan inthlahrun an a khawp mai a. Marawh chu kan fin tawk leh Covid hri leng karah kan ngaihpawimawh zual tak tak kan han sawm cheu a. A kan thian ten min rawn ngai pawimawh hi inchungah kan lawm a, tin kan tu leh fa te engmah kan ni lo chung hian engkimah hian mi hi inthlawp a, a mi hi insawi mawi em em thin a, kan tu leh fa te zawng zawng chungah intan engmah kan ni lo chung hian lawmthu thinlung takin kan sawi a ni. Hei program zawh hian sawi khawm tur a nia. Chaw ei lovin tu mai hawn kan phal dawn lo va, kan za vaiin chaw kan kil ho dawn nia ka lawm e. I hun ti thianghlim la Lalpa thu thuin. A hnen atang chuanin vak bo tawh suh la. Lungngaih leh lawmlaiin amah hre zui la. Isua lam en fawhin a thu tlat Harsatna tam tak karah Tichuan Pathianin min hruai a, kan inbeihpuihsawm nana te hi kan hman ve thei hi ka ring ngai lo reng reng a, amaherawh chu hei tunah hian mak takin min hruai thleng a, a lawmawm ka ti a, ih vawiina hei kan thenrual tha te leh ih kan chhungkhat laina te min rawn hmanpuitu te zawng zawng hi ih hmel han hmuh hian a lawmawm ka ti a. Ka lawm em em a ni. Kei chu thu sawi mi ka ni lo va, ka sawi ngai bawk lo va, i hmanah kan sawi lawk anga Lungleia kan va dingin Vairam atanga kan lo chhuah hlimin Pukpuia sawnin a hei Pu Dawma nupui te an lo thleng a, bawk an lo talh a, tu sawi ve rawh se an ti ringawt mai a, ka zak lutuk kha ka khur nasa lutuk a, tikhan ka mic ken te kha a che hlawk hlawk a, ka sawi thei reng reng lo mai a. Chuanin Pi Lalbiaki khanin hawi han la teh, keimah kan sawi ange, hei a sawi thei reng reng lo ni hi a zak lutuk a ni hi, lo thu teh a tia min thut tir a, amah khanin a PC corrupt zia te kha tia sawi vak vak a, kei khanin a ngati nge khang te kha sawi tur a ram an corrupt tih pawh ka hre hlei nen khati vel vek mai nei khan tikhan engmah ka hre lo kan pa hi tiang ka nu ve tawp a tih nang ang hian he aw ka ti ve mai mai a ih thu nei teh vak pawh hi ka tum lo a hian a tha tih chuan a tha ni mai ka ti mai a ih keimah thu ang leh duh ang han sawi ve chang te chu nei mai ila ih hei kum sawmnga kan inneihna hun a lo ni ve. Hun champha pakah hian ka sawi duh chu hawi khat mah ei inthen ti mai ang, zan khat mah kan in riak chhuak khawp hian kan la inthen lo reng reng a, ih kan tih dan chu chhuah vek vek chuan kei chu ka chhuah chuan ka haw tawh lo a tia, an in i chhuah chuan ka ko tawh lo che ka ti kha kan inkar tlat mai a, a lo tha phian a niang chu kan chhuak loin tun thleng hianin ih ka la awm ve chu nia chuanin hei a hnu lam erawh chu ka hre tawh lo a. Kha a rawn sawi a, tui chawi tih vel te kha a rawn sawi a, hei haiin sawi nge nge rawh tih chu a ni pawh curfew karah naupang beh chhanin a rawn kal a, bangla hnuaiah keini kan awm si, kan chung chiah kha sipai duty nan a si rambuai lai khan. A rawn bet thla a Kan kawt zawnah khanin a ti khan an duty si tian a en bu a, duty awm lo ve leh khan a rawn lut zuk chin i chu a rawn thleng ve leh mai thin a. Mi khan curfew vek a, tlangval zawng zawng an len thei lo lai khan ani chu leng thei tlat zawng a sawi ve duh mai. Nia a lawmawm hei vawiinah hun tha tak kan tu leh fa te leh theirual tha te nen kan hmang chho dawn a, a hmingin ruai te kutah kan buatsaih a, zavai hian min kilpui ve ulangin Dam taka hetiang hun hman te hi a harsa em em a, engni pawh hi Pathianin damna te min pe a, tun hi min hruai thleng a, kan lawm a, heng min rawn lampuitute zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi ve leh ang e, a nih ka duh tawk mai ang. Sermon hi tlem kan dil lawk ang e. Kan inneih zan hian Mai nen kan pathum hian kum khatah kan riak a, a laiah min lai tat a, kan titi chai vang thak a ni chuan kan lai ve tak a ni kha kha. Tin, vawi khat hi tlan ve deuh a, Nursery-a kan awm lai sawn Sena hi la piang lo va, zingah khan Zawima deuh hian eng nge ni kan in tih thiam lohna pawh kha ka hre lo. A nau zawk kha a pua a, lo haw tawh dawn lo tir kal ta nul nul mai. Ka bih thla vang awngah khan Kan thenawm hnai ber inah khan a lut a, chuan pawi kha kan ti lo ang reng khawp mai a tirah chuanin mahse chawi a lo hun a, Chief Minister PA kha ka nia Cabinet meeting an nei dawn bawk si a, Pu Chhunga kha ka tel lo chuan engmah a ti thei tawh lo va, a rilru a buai avang khan ka kal ngei ngei ngai si a, a u zawk kha ka awm a ngai dawn bawk si a ni. Office ka kal thei dawn ta lo mai a, ka dinhmun ka khirh ve riau mai. Tichuan thenawm te tukverh ah hian a rawn dak a rawn dak mai a, ka dinhmun ka lo khirh ve deuh bawk sia, chuti taka koh leh chak chu ka ti a, ka va hui zauh a. Chumi tuma tuan ran sia ka hawi zo chiah kha a rawn lut kha ni deuh mai a, chu chu kan inti tlan deuh ve ber a ni. Hei kan programme ah khan Social Items Pi Lalbiak Engi leh Pi Li te hi kan ti a, erawh chu Pi Lalbiak Engi hi hei tunah hian ZMC ah damlo in a awm tlat mai a, he hun hi rawn hman tumin Khawzawl a ken lo chhuk a, kan chu rawn hmang thei ta lo a pawi khawp mai. He hun hlimawm a ni a, vawiinah hlim taka hman kan duh a, kan beisei a, min ti hlimtu ber tura kan ngaihte tiang hian nih tak si ah chuan a tla chawp program thil pakhat lek han ti lawk ta ila tha awm e. Ka pu te unau kha khawngaih takin han ding hlawm teh ule. Aw. A upat dan indawt khan Champhai pu hi dan heti lam hawi zawng hian rawn ding la hetah hian chuan tuipual pu kha a dawtah chiah hian chuan Chawnhmun pu hi hnung berah kawngka lam berah sawn ding se la saw ti lam berah sawn chuan tuipual pi kha aw tuipual pi kha heti lamah hian rawn ding ve rawh le. Tuikawl pi kha rawn ding sel a, chuan chawlhmun pi kha hnung zawkah sawn va pi a hnungah chiah chuan va ding ve rawh le. Chuan Mapui kha kawngah in lo kal lawk mai Mapui. Hei pi leh ka pu te hi aw Mapui hi ka lo hrilh ru lawk ang che. Hetah hian maw kan rawn ding. Hnai deuh ah khan in lut a. Engemaw tih tir an tum a ni. Le, hmeichhia kal khan i rawn phei ve ringawt a, hetah tui kual dang pi kha hetah hmasa zawkah sawn pi Mapui hnungah sawn bawm rawh le. Chawlhmun pi kha an hnung ngah leh hnung leh ah chiah. Khatiang zawng hawi khan le pa ho kha ti lam hawi zawng ding ve tur le. Aw, pi Mapui hian Champhai pu hmawlh te kha pakhat theuh an siam deuh. Aw, pakhat theuh in pe la tichuan ti lam nu ho la pawh pakhat theuh in an pe la. Mami hi ka bik mai dawn em ni? Tikhan le Champhai hmawlh te kha han huam theuh deuh le tikhan le hmui khan le aw an unau ho hi a in hmu hnai khan lutuk a vawi chu hnai deuh a in hmu dawn a ni. Chuvan chuan Champhai pu hmuiah hian rubber kual kha rawn dah la kut a khawih awi miah lo in a kal phei ngar ngar ang a tuikual pi hmuiah chuan a va dah dawn a ni. Tuikual pi khan I hmui a hmawlh te hmang khan i lo la ang aw, taksa in de awi miah lo aw. Chuan tuikual pi in tuikual pu hmui a dah leng a aw, lo kal suh suh, lo kal suh suh aw a rawn dah ang ti khan Champhai pu khan a rawn dah dawn ni. Le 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 aw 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 le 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 kal suh thei khan aw, le lo kal leh le le lo kal le tuikual pu hnenah aw e. Tukin zing dan li khan in atangin kan rawn chhuak chiah a, helai hi hun serh leh hetiang programme pawh hi kan nan hman kan ding lo va, kawng a diak em em mai a, tin motor lian pakhatin eng emaw chen min han dan khawtlai bawk a, Mahsela hei Pathian min hruaina avangin vawinia hian chin darh hmain kan lo lang ve thei a, a lawmawm ka ti em em a ni. Lalduama hi kan unau zinga a naupang ber tlumtea en a kan en. Tin kan unau zingah chuan kan enthlak ber zing ami a ni a. Keini a upa lam te phei chu i lehkha pawh zir ve hlei thei lovin amah leh a u Lalvuana tuna lo ding ve kha anni pahnih kha chu an theih chin chin lehkha zir sela kan ti a, a upa lam te chuan lehkha pawh zir lovin Nu leh pa leh an mahni ho enkawlin hun an hmang a. Tichuan vawiinniah hian mi tam takin inneih kum 50 Jubilee hi an lawm phak lo a ni. An rualpui tam tak pawh lawm pha lovin nupui pasal inthen tam tak Kan thenawm khawpengah pawh an awm tawh a ni. Chutih lai kara harsatna tam tak palh tlanga Pathianin an nupa a rawn hruai a, vawiin ni ang hun a rawn hruai thleng khi a lawmawm kan ti tak tak a. Chuvangin vawiin niah hian A lawmawm ka ti em a ka lo ding chhuak ve a ni. Amaherawh chu an duh dan pawh a ni lo tih ka hria a, kei pawhin ka duh dan chu vawiinniah hian kan thleng lo. Chumi awmzia chu kan tu leh kan fa te ngawih ngawih pawh kan hrilh kim ngam lo a ni vawiinniah hian. Thenreh rual leh a party a kan hotute thahnem ngai taka a kaihza lo veng thintute leh a thawhpuite pawh duh angin kan haw kim ngam lo a ni a. Hemi chungchang thu erawh hi chuan i ka duh thu a sang lo khawp mai a, mahse kan tlin tawk a ni a, kan tu leh fa Kan hrilh phak lo te pawhin vawinia kan chanchin hi an lo hria nih pawhin min hrethiam sela, min ngaidam sela ka duh khawp mai. Thil dang engmah vang a ni lo va, kan dinhmun leh kan nihna in ropui taka thil tih hi a chin loh vang mai a ni tih hi min hriat sak sela ka duh a ni. Vawinia hian keini unau za hi Unau inhmangaih thiam tak kan ni ve thin a, kan hming kum pawh hian kan inko ngai lo va. Hetiang kum 50 lai inneih Jubilee an hman tawh hnuah pawh hian a naupan te te a kan koh thinna ang hian duh bawih hi kan tia, a bawih In ti vak lo a ni maithei a, mahse a ute ho hi chuan a tlum ber a ni a, kan duat em em a duh bawih kan ti thin a. Tin, in hnena an sawi mai mai kan duh chu hei i Mizoramah tiang ang hian hma in la chho tlang mek a ni a, mi tam takin i chhungkaw dinhmun hi i Ngaihthlak nuam vak lo te pawh hian an sawi thin a, ka pa hi Kohhran upa a ni a, Mizoram a la lam tlawm khan VCP hmasa ber a ni a, Tualpuiah hian Mizoram YLA lo din khan. Tualpuiah chuan YLA President hmasa ber a ni bawk a, Kohhran upa a ni a, ka nu hi Kohhran hmeichhe hruaitu hlun a lo ni ve bawk a, chu mite nupa kar a lo sei lian a, rual kan an lo hlau a, thu tha tinreng an hrilh a, lo sei lian kan ni a. Tunah Champhai Kahrawtah ngei pawh khian kan rawngbawlpuite leh Kahrawt veng ho zawng zawng pawh khian han sawi ta mai mai ila, Pathian ropuina pawh ni sela, nangni chhung pawtluka belhchian dawl leh chhui dawl hi in awm lo. Kristian chhungkua nihna kawngah hian number one nihna kan pe reng cheu a ni. Min la ti ve thin a ni. Chung chu eng dang vang mah ni lova nu leh pa in heng thil te in lo va ti ve ange aw, zu te hin lo va in ve ange aw, an fate chungchang hi engmah an hre si lova mi fate kutah hian, mi fate chungah hian thununna te hnawh chhuah tiang reng te hi an ti thin a. An fate chanchin an va hre lo em? An tih tur te hian in lo awm ve ange an tih thinna zar hi kan zo a, vawiin thleng hian Lali Sualluah chhungkua i ni ve in kan inhria a, chu chu Pathian ropui nan pawh ka sawi duh a ni. Khawvelah hian thil dang zawng zawng aia pawimawh ber ka tih chu Krista luah chhungkua nih hi a pawimawh berin ka hria. Tunlai khawvelah ropuina te, hausakna te, in leh ro ropui te, sum leh pai te heng hi a tangkai khawp mai. Mahse chung zawng zawng ai chuan kan naute nupa hnena pawha thuchah ka chah nawn leh duh chu nu leh pa an awm tawh lova, tunah chuan an nu leh pa ang dinhmun hi ka duh a. Inpui ka nghak ve a ni. Chuvangin an kal zel na turah pawh Lal Isua tih tak chung leh hlemhletna te, dik lohna te kan nu leh pa ten an ti ngai lo ve, min ti mai sela ti ve reng reng suh u, Pathian phal loh thil a ni ngai e ti a mawlmang taka min lo zirtirna hi Saite nupa pawh hian an dam chhung nia vawng zui zel sela, chhawm nung zel sela tih hi ka sawi duh a ni. Vawinia hian ka lawm khawp mai. Thian tha hmangaihtu leh chhungkhat leina thenawm khawveng lo kal khawm te zawng zawng chungah hian lawmthu ka sawi a ni e, ka lawm e. Ka u khan kan unau ai kha mamawh tawh mai tur a ka ngai a, chuvangin ka lo indah awl a, a din loh chuan ka ding thung ang ka tia. An lo kalna hahthlak em mai a, chau dawn si a, hriselna a pan si a, a ding zuam lo mai ang a, a din zuam loh chuan kei chu ka ding ngei tur alawm ka ti a, mahse kha Pathian hruaina in mualpho lovin hahdam thlak takin a rawn ding chhuak thei a, Pathian rawn hruai ni tih te kan hria a, lawmawm ka ti hle a ni. Kan din takah chuan hei Dubai-a hi kei chuan kan din mai dawn a, kan ko dan a ni a. Thian thenkhat te phei chuan in Dubai-a hi te min ti fiam chu thin a ni a, len velna pawh hian Dubai-a hi engmaw ti kawng kawng chuan kan inhnuk ve ang reng khawp a. Kan nu leh pa te na an fate awm dan tura min duh. Chaw ei laia kan hnena an sawi thin te kha vawiinah hian min duhsak a, min lawmpuitute zawng zawng hian tlem te tal chu han share chu kan duh a. Kan nu leh pa te khanin hei mipa fate in ni a, Nupui pasal in nei ang a, fana malsawmna te in han dawng ve ang a. Pasalṭha in ni ang a, sa kap thei, sa hawn thei in ni ang a, thawmhnai zau tak in nei ang a, tumah in dang lovin, in unau hovin, in nupui fanau te nen hlim takin, inngeih takin kan awm khawm dul dul ang a, tu pawimah in sawi lo vang a. In thiamna in pawisawitute erawh chu in hlah tur a ni lo va, che leh tur awm tur pawhin in kalsan tur a ni lo. Engmah khawvelah hian hlauh tur a awm lo va, sa hlauh awm in hmaah an tlawm ang a, tui lian pawh an tlawm ang. In hmelmate pawh in hmaah in unau in chanrual chuan an tui ral vek ang. Thil dang zawng zawng aiin Pathian chi ula, Kohhran bel ula, in dam chungin Lalpa rawngbâwl hna i thawk ang che u, tih hi kan bula an sawi thin a ni. Lehkha sang tak in zir anga, na ropui tak in thawk anga, officer lian te in ni ang tih lam hi an sawi ngai lo. Chuvang chuan Champhaia ka u kan inpui nghaktu Pu Thuama, Sisang Thuama a ni a, Pu Thuam ka ti thin a. Pu Thuama'n an sawi hawn zawk ang khan kan u te, ka chung lam te phei hi chu ka nu leh pa te khan Bible thianghlim min chhiar thei a, lehkha thawn te in ziah thiam chuan a tawk. Tih kha an thuthlung pakhat kha a nih avang khan nu leh pa thu awih chi te kha an lo ni a, lehkha an zir sang lo hle a ni. Mahse Pathianin nu leh pa tawngkam kha mal a sawm a, an hun laiin inhlawhfain an awm bik lo va, mite ta an puk bik lo va, An hlawh an inchawm ve theihna chhungkua an enkawl theihna hna te pawh sawrkar atang te, kohhran atang te in an thawk ve a, an pension ve ve thei a, a lawmawm khawp mai. Tichuan, keini pahnih hi Duhbuai nen hian naupang pahnih kan ni a, khatiang ringawt maia unau sal khati zat ve han awm kha kan u ten rem an ti lo va, Keimahni pawh hian kan inphal lo a ni. Nu leh pa duh dan dai te pawh ka pal hriat ve deuh ila. Nu leh pa te chuan tun atanga kum 20 vel in an sa thiam a, keini chuan kum 50 vel hi kan vision a pha tur a ni. Tina thinlung te kan u te nen keini unau te ho nen kan lo nei a, harsa em em in sikul te hi kan kal a ni. Hei Duhbuai hi rambuai hma lo khain tuikualah thla khat a cheng 40 ning ka hre ta a, Pu Ngurkhuma Salvation in kan luh a diin zing te mai hi kan inhlawh dun chauh chauh a. Engmahni khua chuan sawi zauh pawh hi a ching a, a sawi leh zauh thin a. Puia Singhina hna ah khanin kan inhlawh a, zan lamah rawn kan bawl sa a, zingah kan kal a, kan va thawk a, lung te kan cher a, tiang khan kan bei tauh tauh thin a. Chutiang chuanin Pathianin a bik takin kan tumna te, Kan theihna te chhuan tur awm lo mah se la, mal min sawm a, vawiin hi kan lo thleng ta a. A naupang ber a ni na kan duh lo hle thung a ni. A ruh hi a changin ka hria. Ka tuar zawh lo tur hi a nuihpui thei tlat. Hetiang ang fa hi. An lo hring a ni tih hi ka nu leh ka pa hian vawiin ah hian min han hmuhpui ve se la, han hre ve se la ka ti a, ka lung a leng khawp mai. Tin, Sai hi a nu leh a pa te nen hian kan inkawm mai tlat bawk a, pa tha tak, nu tha tak an ni a. Vawiinah pawh hian ka nu leh ka pa hmel ka mitthla a chiang ang chiah hian. Sai nu leh pa hmel pawh hi ka hmah hi a chiang a ni. Ka ngai khawp mai an ni pawh hetiang fanu tha tak, zaidam tak, pasal te zah thiam, pasal te chhungkua en hrang miah lova vawiin thlenga kan bula uah awm nuam ti tak anga awm thiam, keini pawh a bulah nuam ti tak an han awm theih na. Kan nau nupui atana Pathian min pe hi kan lawm a, a nu leh pa te pawhin rau thain lo ngaithla sela, lo hre ve sela an chungah lawmthu kan sawi a ni. A tawp berah chuan vawinia min hmangaihtu zawng zawng te insem sawva inhun hlu tak seng a, helaia Hmun nuam lo tak leh panna hrehawm tak, haider luia chak awm tak leh hlim taka min rawn telpuitute zawng zawng chungah hian kan unau za hmingin lawmthu kan sawi a. He Rosang Zuala Fawlan Veng ka ni a, Isaii Patel fapa ka ni. Hei hmeiah hian tawi te a kan han sawi duh chu Kan ute nupa Pathianin a kaihruai kan lawm em em a, tin kan ute hi ral atang te tin a hmunah kan phak ang tawkin kan chuang ve thin a, hei tun hma atanga kan rilru a awm thin, tun hnu a ka ngaihtuah let a, kan rilru put hmang te kan ngaihtuahna lo dik tawk lo hriat chhuah ka nei zauh zauh thin a, chung chu Mite zar zo duhna ang chi reng reng hi a lo fuh ngai lo a lo ni a. Nichinah khan kan u a pu duhawman a sawi a, tumah kan zar a la zo lo an ti a. Hei chhungkua hi kan rilru insiam fel tawh in kan hria a. Tun hma khan lal eng emaw tia tunai dinhmun sang hi lo chang ta se, MNU hun lai atang khan an zar zo duhna rilru kha chungkua hian kan lo pu nasa thin lutuk a. Marawh chu khatiang kha a ni lo a, vawiinah kan ute kan chah duh chu hei chungkua hian Pathian leh mipui zarah ai in hmun sang te pawh in lo la tawng mai thei a. Chung hunah chuan a hran pa a chhungkaw bilin hi vawiin hi a hun chiin ka hria a chhungkua engemaw zat kan awm a. Hamthanna emaw Anmahni laka a bik a zar zo tumna ang chi reng reng rilru hi chu paih vek tur a ni. Ramin hma a sawn a, chu ram an kaihhruaina kawngah te Pathianin rem a tih chuan dinhmun sang zawk te an lo chang a nih pawhin chu ram hmasawnna in a hma a sawnna rual chuan keini chhungkua pawhin a hma kan lo sawn ve kha kan lawm tawk em em tawh a ni. Kan rilru hi a insiam chutiang zawng chuan in phaina lai emaw tangkai ve theihna kan nei a nih phei chuan chu mi lamah chuan tangkai ve thei turin a kila nung ta pawimawh emaw tin eng emaw tia lo tha emaw lo sel ve theihna kan nei a nih chuan chutiang zawng zawk tur chu a lo ni tih hi Hman deuh atang tawh khan a ni. Kan rilruah hian awm a kan infuih ve na thin a ni a. Chu chu vawilah pawh hian a tharin vawng ila chhungkua hian ka duh khawp mai a. Tin anmahniah hian an nihna dinhmun te, an khawsak zia kan ngaihthlak atang leh hun lo kal tawh a an dinhmun atanga kan phak ang tawh a kan thlir ve bang bang pawh hian James Garfield a chuanin America President 20 na a ni a, a hun remchangah thil tih rukna hamthanna tur chhungkua han din chhuah luih a, chutiang ang tur tuma hriat loh tur hun remchang a neih chu heti hian a hnar a ni. Tuma hre lo mahse James Garfield a hian a hre dawn a, chu chu a chaw eina ah te zui anga, a mutna ah a mutpui anga, Tin, a zinna ah pawh a zui zel lo. Tumah hian hre miah lo mahse James Garfield an a hre dawn tiin a hnar fi thak an ti. Chu chu kan ute dinhmunah hian a tak hian a lang thin in kan hria a, chute pawh chu kan sawi duh a, kan thinlung tak takin a lawmpui a, vawiinah hei phak ang tawk chu kan han inkar a, a kim tak tak theih lo a, marawh chu vawiinah. Engemaw zat kan lo tel ve thei hi kan lawm tak zet zet a, kan sawi tawh, kan sawi nawn leh duh a tawh nan tak takah chuan nak eng pawh ni se chhungkua hrim hrim hi engemaw tia ni zar zo tumna ang chi hawi hi chhungkua min tih thendarh tur a ni a, hei thiam lohna ka nei lo tih hi Buaina bul tanna a ni fo a, ka thiam lo a ni tih hi inremna bul tanna a ni thin. Chuvangin a chhungkua inpumkhatna turah pawh hian mahni tha a inhriatna hian min then hrang fo thin a lo ni a, chu chu kan sawi duh a, engpawh ni se nakinah tunah pawh lo ni se nakinah pawh lo ni se langin pawimawh ber chu Zoramina hma a sawn hi E, kan mamawh em em a, Zoramin hma a sawn rual a, chhungkua ina hma kan lo sawn ve hian a lawmawm tawk em em. Chu chu uar takin ka thiam ang tawkin kan sawi duh a ni, ka lawm e. Tunah te ka na hun kan lo hmang ang a, Mahni khan a lam an lam thiam khawp mai a tukinah ka nute hi lam ang chu aw ka tia, khang lam te chu kan thiam lutuk tunge mawni vai rama an awm lai khan chu chuanin a zirtir ni ngei tur a ni, chu chuan min zirtir tawh e ka tia an pawt chhuak thiam dik lo a nih hi. Ni a nalh phawt ang aw. Ka pawk a nalh lo. Aw cake chiah hi lang se la. Aw ding rawh le. Ka van tho tak em. Ti tak te in bar ngei duang aw Lianpui. A ber kha hlauh ber nia chuan a bar lai tak kha a zah lai tak a ni bawk a, camera kha a awm zawng zawngin an inber lai thla hi la ula theh darh chuai chuai ang chu a ropui a nia, kum sawmna chhung ngaia an inneih a an inngaidam tawn theih ringawt pawh hi ropui a ni. Umm tunah te kan zai anga an inbar anga. Hetah hian min chei lui dawn a, chuan aw ngawi rawh e, aw zai mai rawh le, kut beng thup thup ang aw. Zai leh rawh, in inbarh tur kha nangmahni ngei min zai thla ang. Zei leh si ve aw, kha kha a ber khan a hlauh em em, a rawn sawi sung sung mai. A lo piang piang in ka ti ang ti te rawh lo ti char char suh. Tunah an lo in vang ta ve ve lo le. Pan phawt rawh, pan hmasa rawh. Tikhan cake hi rawn la chhuak ula, Matei te hmuh khan. Nu ho zingah hian tuna awm ho zingah pawh hian ka nutei ang tluka nu chhel hi an awm pawh ka ring lo va. An pa chu kan hre tlang a, mi ti lel lul a nia. Heti chung hianin a kum sawmna chhung zet hi a bula awm peih hi a mak ka ti. Keini te chuan ka peih deuh lo ka ti thin a, tiang tuka a chhel a, ka patea a dawm thiam hi a ropui thlawt ka ti a, umm hmun hrang hranga. A sang ber atangin a hniam ber a chang leh taxi driver nupui a nia, a chang leh mla nupui a nia, a chang leh nge MP nupui te a nia, a chang leh kut hnathawktu nupui ka tiang reng reng kha a ni a. A nihna hi heti hian a chhuk a, a chho a, a chhuk a, a chho a. Khatiang zawng zawngah khan tiang hian a kiangah Kum sawmna chhung teh meuh a awm a, an tarkun thleng a, an dam dun a, an awm dun a, an inngaihtam zui zel theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk e, ka lawm e. Vawinia hian Pu Tu hi kan in avang vang a inzui nem ve tawh khawp a. Tlangsama a Tlangsam Community Hall-ah Pu Lalzawna te ho nen campaign na an ri luih luih tawh a, Ngurah Ngur khaw kawng kal tlang dan tur kan va sawi pui vak tawh bawk a, a muthi-ah tikhan kan lo zui kan lo zui ve tawh a, vawiin thleng hian an makpa te kan ni a, Pu zui tlak kan nei a kan zui a ni. Kan ngaihtuah ha ngai miah lo in engkim mai hian ngaihtuah fel vek a, vawiin hun te pawh hi anmahni hian an buatsaih vek a ni a, lo awm ka ti khawp mai a. Makpa chu kan nei nual a, makpa pathum helaia kan neih Zualkhaia te hian engkim hi an kan aiawh vek tawh a ni, kan lawm hle a ni. Tuna mi rama kha a lo ni a, khawnge faka hi rawn hling chhuak ve teh se, rawn lang ve hrim hrim teh se. Makpa faka hi Marathon a kal maw? Khatiang vel khan ni. Chutiang tak chuanin kan ai awm zawk a, kan lawm hle ni. Umm ding hman lo khawpin a tul a ni. Keini chuan lo ding hman a ni. Ka pate hi a tuar chel zia te kan hre tawh a, han sawi vak ila a keimahni hriat tho kan ni a, infak vak mai lo chuang lo a. Amaherawhchu IPS atanga rawn bang dawn khan tinge niang chutiang ka tian chu a rawn ti lehkha hian kan in dawr a, kei chuan a politics hi chu tih loh a va tha em ka lo ti ve a, amaherawh chu ram kawng nan a em avang hian tin a rawn chhuak ta kha a ni a. Politics a nu thi ka ngaihdan hi a ni lo ngar ngar a, amaherawh chu patling in thutlukna an siam tawh a, tiang hian theihtawpin a chhuah, theihtawp a chhuah a, a la ti ngar ngar mai hi chu a fakawm ka ti khawp mai. Chuvang chuan theihtawp kan chhuah tlang zel dawn nia, vawiinah pawh hian theihtawp kan chhuah tlang zel ang a tih hi ka lu ruah awm a. Hei a rawn chhuah hlim khan hei Usama te nen hian Zo eng kha kan tih ho lai kha ni a, Zo eng ah te leh Zo aw te pawh ka tih ve lai kha ni a, amah chu politics hi ka thiam ve ngang lo a ni. Kan inneih khan, kan inneih lai kha i hun thim lai ber 70 chho vel kha a nia, electric venga Pu Sir Awmina Reverend Sir Rohminga kutah sawn kan in e. Hei puiinah hian a thianpa lam phei hi chu cancer na nei na mek a, a lo tel thei ta lo va. Kan upa ve tawh hle mai, inneihna kum pawh sawm nga a ni tawh a, ah khat atang khan kan naupang tawh lo a ni tih chu in hrethiam mai ang a. E hei curfew kha a nasa lutuk a, An inruah kha a teh em em a, electric vengah sawn a thianpa khan lehlamah a leh an inbun niin ka hria a nih kha. Tichuan, curfew kha a vin lutuk a, curfew vin ṭeuh ṭo tih lai haw ngaihna awm lo reng reng. Chaw kha kan chhum ve a sa nen khan kan ei zo kha khua kha a thim a, curfew a nasa bawk si a riah chu kan riak ho ngei a, tichuan a chhak berah ka mu a, a laiah ka thiannu hi a mu a, a thlang berah mu ni, khua a lo rei a, a laiah ka mu ti ta zir mai a, oi hei hi chu i ti dik lo ka ti tin keimahni lam kha an inneih khan keimah hi ka hriat dan khan kum 17 chiah a la ni. Mo thian a tang khan chuanin umm a a chhak berah ka thiannu bulah ka mu a, ka thiannu in ka bulah a mu a, thlang berah a ni a mu a, chu chu a dikna tak a ni a, vawiin thleng hian tin a rawn ngaihzawn tir hi hrechiangtu ka nia ka hei keini hi min hre lo maithei a, ka pa hi Major Lalchhawna Salvation Army Officer a nia. I hei Ebenezer saw khatla ah ka ti sual Kulikawn lam saw Kulikawn biak in hnung lamah saw kan naupang chhung zawng kan awm thin a, seventies kum khan ka pa hi Champhai ah an han sawn ve a, tah chuan ka han kal ve a, ka han awm ve ka pa bulah, ka nu leh ka pa bulah chuan hei ka thiannu nen hian kan in pawh inhnaih a inkawm chak awm thlang kan nia i kan Riat tun thin a ni. Lehkha hi sei deuh deuh hi a rawn kal a, a ziak sei thin sia, a thuziak te pawh tunah pawh hian a then chu ka la sawi thei. Kan chhiar dun a, kan pahnih hian mut hmunah hian kan chhiar a, thuphuah lai hi khati hun lai keini kan la nula pawh kan hre mang lo, kei phei chu Ngaihzawn neih tih ang reng ka la nei pha lo reng reng. A lehkha thawn nui khan mut hmunah khan ka nui tlauh tlauh thin a, sei si kan tia a phuah thei khawtak lai pawh khan thu thiam tawh a nia maw? Keini ang chu min pum hlum der thei ang tiang chi a thu thiam, thu sawi thiam tawh keini te kha chu kan la hawi tho mai mai a, a duh dan dana min bawl a vawiin thleng a ka thiannu hi Nei ta a ni a, chan lo a hlauh lai lai phei chuan chena ve tak a ni. Chuvang chuan vawiin thlengah hian puitu ka la dam ve hi a insawi thiam ang ngawt kha chu a ni bik lo tih kha ka insawi ve tawh a, ka lawm e. Hei Champhai khaw chhuak chho ho kan ni a. Kan hawi kual vel thin a, ka lungte pawh a leng viau a, thu thuam ang thleng lai hian hei ka student te pawl pawl li an zir lai an inhlei em em Reverend Doctor lo ni ta te hei te chu tih ngaihna kan hriat mang loh khawp an inhlen e reng i hi hei mi chhungkua nen hianin Sangha chu a 70 pakhat atang khanin kan lo inhnuk ve nasa hle mai a. GM High School-ah pawl sarih kan zir a, kan hotupa Nita kha tih lai kha chuan Pi Lalduhawma tih a nia. Pi hi eng nge ni kan tia kan inrinsiak laih laih a, Tai te sen a tihna a ni e tia dik tawh ang. Umm Pi Lalduhawma tih hlirin kan hre thin high school naupang chuan. 71 ah khan matric an exam a, keini pawl sarih kan ni a. E high school kan han kal chho ve kha anni Matric exam tur February thla sikul kan tan a, an ni matric exam kha April nen ka hria, thla hnih chhung vel kha sikul kha ka ngam pawh hman a. Chuti lai chuan i Champhaiah khianin GM High School ah hian hei hmai te pawn an hria ang a, Evangelical Student Union hi a awm a, chunga min hruaitu te chu Pu Thanseia hu te, Pu Zuata a nia, ka ko ki chen vel hi a ni. Champhai khianin college zirtirtu a nia, chung ho chuan min kaihruai thin a. Zirlai zingah chuan an ni Pu Duha te hian min kaihruai a, kha a thianpa lo kal thei ta lo Pu Nghaka te pawh kha kan khawpa a nia, ka hrechian em em vek an ni a. Tichuan, Pu Thanseia khanin Pathian bia ti lovin sap tawng hman kha a phut tlat mai si a, tawngtai rual te, devotion te a tiang khawvah khanin mian kaihruai lui tir thin a, keini Mizo sikul Thingtlang naupang pawl sarih zir hlim a baiha chawp te khan mi an tawngtai tir thin a, chutiang vela min lo kaikuai thin tu chu an ni a. Hei in i zirlai ho kha min ko khawm a, Pu Thanse phur zawk tak mai kha a lo ni a. Tichuan zirlai pathum leh zirtirtu pathum kha sap tawngin an debate a. Chumi sawm tum chum chumi tum chuanin Pu Duh hi pakhatna a nia, sap tawng pawh a tawng thei ber a thlang kha. 1971 ah khan lo ni daih tawh a ni. Tichuan ih KGP ah Karot ah a tawlrel pawl an nia Sunday School zirtirtu ih lar pawl tak te kha an ni a, keini pawl sarih zirin hostel ah kan awm a, tichuan an kaihhruaina hnuaiah hian Pathian ni tlai hian fellowship an ti a, chungah chuan ka la hriat reng chu Pu Thanse tena funnel craft an tia, tunlai naupang ina an tih ang tho hi a ni, milem hmanga Enoch-a te chanchin vel tia han lecture velah pawh hianin a specialist na nia thiam em em mai a, ani hunah hi chuanin kan attendance te pawh hi a tha bik thin a ni. Chutiang vel atanga lo inzui chho chu kan nia. Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna awmpuina kaihhruaina duhawm tak chu Vawiina lai hmuna fapate te nupa Golden Jubilee lawmpui tura lo kal zawng zawng te in zan hnenah tunah leh chuan thlengin awm zel rawh se. Amen. Nge si enge kha kal e soup maw umm ka ei kual aw chuan helaiah hian mai te pawh awm in ka hria papawr te pawh papawr te pawh in dawng in ka hria chuan vawksa te tiraw a lai khan umm in thleng hi enge aww hna atanga siam ai hei hi hna atanga siam niin ka hria a tha lutuk enge ni plastic kha ni lo a maw khan kha chu chu zawk chu nia ka rawn tih na chhan tian tian lai la te ni tarh nghal ila mai lo hei hi arsa. Hei arsa ania dal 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 te vawksa vawkse te umm a tui keih keih ang an tih kha maw ania enge enge chaw leh chawhmeh tih vel hi khan la kual ani chuan helaiah hian. Champhai pu te hetah pi te an han kil a he lamah hian an tha tlang em umm a lawmawm e. Chaw te kan ei thei a, ruai te kan ṭheh thei a lawmawm hetlamah pawh hianin umm nulian kan tih kha palian palian te nen hei an kil ho a ni lawmawm khawp mai helaiah hianin Sherlock Holmes hi an zoom ange. The pai pai par tin ka hria sa. Ne. E lama hem hnung lama pawh sawn an awm. Helai hi inti changtunu pahnih. Tih ngaihna awm miah lo va inti neitu an ni tlat umm changtunu te an ni hetah hian photo session an lo la nei mek bawk a a lawmawm hle mai helaiah hian tual chhung ho hi kan la nge tihian thla an la mek a aw he lamah hian tual chhung kei chu chaw ka la dawh lo tual chhung lam an di ru hram hram a mahse an la ru hram hram helaiah hianin Thusawi ngam ve lo pathum a nuam khawp mai vawiin chu a lawmawm khawp mai beng pawh a var khawp mai vawiin chu. Upa dawng a hetah hian kal bawk a aw va bei ve nghal mai rawn zai suh. Hian chhung leh khat laina hnai leh then rual tha rem a zawng te ti hian inneih golden jubilee chawhlui kan han kil ho thei a a lawmawm khawp mai helai hi then a awm a helaiah hianin pu silai zawna camera man ah atanga photo session an lo nei leh mek a he kan senior te nia chaw an lei bik lo a ni an ei thei hmel hlawm si aw kan la chho kan la chho leh ange chho leh Hetah hian an tlar chho a in tlar thla a kan pu te ho nia pu te ho pawh an la in tlar a ni hei hi hnai deuh kan la teh.